Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk leh vek cheu ni. Nizan khanin video pakhat viral chiam mai a awm a, chu chu enge a nih kan thih chuanin Khawzawl Additional SP in inkhawm kal tur Two wheeler ho helmet khum lo ho kha a man a, chumi chungchangah chuanin Khawzawl tual chhung mi engmaw zat lungawi lovin ti hianin an pung khawm a. Tichuanin he video ah hianin Khawzawl Additional SP hi a rui niin a sawi a, engpawh chu ni ta se video hi kan en phawt ang a, tichuanin video kan play zawh hnu lamah hianin kan mimal ngaihdan an rawn sawi ve leh dawn bawk a ni. Umm let's go. Khawzawl Additional SP Zurui duty avangin zaninah hian thalai an pungkhawm a, inkhawm kal tur zawng zawng man tumin a lo dang a, tichuan damdawiin kal tur emergency te pawh lo ti dingin a power chhuangin a lo ti ding vel a, tichuan inkhawm an rawn bang a, inkhawm bang te pawh traffic police. Umm a video hi tawi khawp mai a he video cover tu hianin additional SP hming te pawh kha sawi ta se lang chuan eh enge effective leh zualin ka ring a video hi tawi em em mai a an thu bul leh bal a kha eh tlem kha chu a rawn sawi a additional SP he video cover tu hian additional SP hi a rui a ni tih khan a rawn sawi a eh. Kei chuan a ruih leh ruih loh kha kan va hre tak tak lo va, mahse huaisen takin Additional SP hi a rui a ni tih khanin a rawn sawi ta a, a pawi khawp mai a thinin a, enge officer lian kan nih vanga mahni nihna mahni nihna hmatheh a, enge fault kan ti dawn nge mahni mahni power saw duh avanga hetia rui chung leh nghala kan power kan saw thin hi thil tha lo tak mai niin ka hria, hei hi mipuite pawhin. Ih officer lian maw eng anga officer lian pawh ni se rui chunga eh force mi an ni emaw force mi ni lo mai an duty hrim hrim kha chuanin ih mipui hianin khin let theihna dana kha kan nei ve a ni tih te pawh kha hriat kha pawimawh dawn khawp mai a tichuanin hei ih. Helmet khum lo tih khanin video khan a rawn sawi a, helmet khum loh chungchang hi han sawi zau ve deuh hlek a duh additional SP ka tan vang ni lovin dan awm sa kha nia inkhawm hei Mizo te chu inkhawm inkhawm te kan uar ta thil chi hrang hrang thlan laih a kal an nih vanga helmet han khum loh mai te pawh hi kan ching thin a, hei hi dan hianin a lo phal miah lo mai a, tah hianin ti hianin The Mizoram Vehicle Act hianin ti hianin a sawi a, kan chhiar anga. The Mizoram Vehicle Act 1989 Section 194D angin cheng sang khat chawitir leh driving licence pawh thla thum hren saka hrem theih an ni tih kha danah khan a rawn sawi chiang viau mai a. Chuvang chuanin he dan hianin helmet khum lova engtik hunah pawh engtik lai pawh kan tlan chhuak a nih kha chuanin The Mizoram Vehicle Act 1989, Section 194D tlawh chhanin kan driving licence pawh kha thla thum chhung min hrensak thei a, tin cheng sang khat pawh kha kan chawi ve leh thei bawk a ni. Chuvang chuanin inkhawm kal tur kan nih pawhin enge force mi an lo duty thut thei a, tunlaiah traffic police an strict thar em em mai a, Lawngtlaiah pawh zan dar sawm Zan dar kual leh chanve bawr thleng hi a reu peki ah khuan an duty thin a, helmet khum lo tan kha chuanin helai The Mizoram Vehicle Act 1989 Section 194 D tlawh chhan hian cheng sang khata kha chawi min kan chawi kan chawi thei a ni. Chuvang chuanin lirthei khalh tute pawhin kan fimkhur thiam kha a pawimawh khawp mai a. Tichuanin. Helaia nizana Additional SP Khawzawl leh tualchhung miten buaina hi emergency te hi chu le emergency kha va ni ta se inkhawm kal tur maw inkhawm kal tur kan nih avanga leh khawm bang tawh kan nih avanga helmet kan khum lo ngawt dawn a nih kha chuanin dan hian a phal lo va chuvang chuanin inkhawm kal tur kan nih pawhin helmet hi khum hram hram ila chu chu keimahni himna tur kha a nia midang himna tur a ni lo va eng emaw Tawhsual te pawh kan tawk thei a ni, accident te pawh kan tawk thei a, khang tianga min vengtu, min protect tu tura chu kan helmet kha a nih vangin dan zawma hi India khua leh tui kan nih chuan kan tih tur a nia. Chu laiah chuanin Additional SP hi zu a lo rui tak tak a nih chuan umm zu a rui ka ti lo zu a lo rui tak tak a nih chuanin eh nizan video viral atanga eh enge a duty helmet khum lo zawng zawng leh emergency damdawiina kal tur zawng zawng te a lo man tak tak a nih chuanin additional SP hi a thiam lo let der a mahse rui miah lova helmet khum lo ho a lo man a nih kha chuan leh thiam lohna additional SP hian a nei miah lova ni example ah khan sawi mai mai anga. Sanghnih leh sawmpakua sawmhnih khanin ih thlan lai hian ka kal a, helmet ka khum miah lo a, ih ka lo haw lampangah hianin Lawngtlai Additional SP hianin min man chat mai a, min man chiang khawp mai a, ani a motor in a rawn tlan a, kei bike in ka chho ve kha ania, office kal tur leh kei thlan lai haw kha ka intawk a, min phar ding a. Khawi ngei helmet te sar hei ih chhiat kan tawk a khawtlang in thlan laiin ka kal a zinga ka chhuak kha nia ka lo khum lo hlauh mai a pawi khawp mai a kha te ih thlan lai pawh ni ta thlan lai pawh ni la dan in thlan i laih vang ngawt khan in helmet khum lo tur chen dan in a phal sak che mi min ti a phal sak lo ve ka ti a tikhan in ah kan in min ngaidam a chungtiang bawr vel chu a nia chuvang chuan eng dinhmunah pawh. Khawi hmunah pawh kal dawn ila helmet kan khum zel kha keimahni himna tur a nia. Nizana video viral a eh nizana video viral additional SP Khawzawl additional SP hi rui chunga lo duty nih kha chuanin leh eh thuneituten action an la ngei tura ngai ta ila mahse rui chung rui miah lova lo duty a helmet khum lo ho a lo vai a nih kha chuan leh eh sawi theih kan nei lova ni le. Comment section ah i ngaihdan kan lo chang teh ang. Umm. Khati zawng kha vawiin tana video kan siam theih chu ni leh phawt ta se, ni dangah video thar dang nen kan hmu leh theuh dawn nia.